Best New Artist Female Award lan na hun kan mang le do na ni kan nominees te chu khang te kha kan nominees te chu an ni a award hlan turin PLV la than tluanga ta to a director zonet ilo somang u masain zanina he award lutak hlan turam in som ve hi kalom ma LPS le MZE te du sakna sang ber kalana cheu ale tuna award kan lo puang dona hey tunge ni kan rin ni best new artist female kan puang dona ni Rimawi award best new artist female dong tu chu chamring nula wala le pui ani Amasaberin he award dong thei turam in siam tu pathian khi fakin amro se pathian chunga lom thu ka soyani ka in ring lo lu tuka lom thu soi ne tur angchi po ha lo in buat sei lawa chongkam ka thiam lo boxya ma se he award buat sei tu te MZE te le LPS te in chunga lom thu ka soya ke ve mani lo ka Rimawi zoram Rimawi huanga kan lo zwang lut ve che a phu lo ka ti hle ma ya in chunga lom thu ka soya ti chuanin hetianga kan lan thei na tura min cher chuak tu zone chung kwa ti chunga lom thu ka soi bogani Rimawi award vul zero se ka lome